Chhim thlipui duhsak taka min lo thlir sak thin tute leh min lo subscribe sak tu zawng zawng te in zavai in chibai ka buk che u a ni. Vawiin hi Pathianni May ni 15 a ni a, tun tumah hian kan hriat theuh angin tun hnaiah thingdawl khua a thihna thleng avangin khawtlang hruaitu te Joint Action Committee te leh VC lam te pawhin sawichhiatna nasa tak an tawk mek a ni. Hemi chungchangah hian ka ngaihdan tlem azawng ka rawn sawi ve dawn a ni. Kan hriat angin Thingdawl khua a mi pakhat tlangval lal tha fela chu vanduai thlak takin May ni riat ah khan a boral a, vanduai thlak leh zual turin thlanmualah phum lovin an in bulah phum a ni bawk a. Tichuan kan dan pangngai angin social media ah kan sawi leh ta sup sup mai a nih kha tiru. Awle, thingdulah hian in 20 vel zu zuar an awm nia sawi lan a ni a. Tichuan pawl hrang hrang intel khawm Joint Action Committee chuan heng zu zuar te hi vawi eng emaw zat zuar tawh lo turin an hrilh a, an sim duh loh em avangin khawtlanga zu zuar lui zel te chungchangah point paruk lai an siam phah a nih kha. Hetianga JAC te thuchhuah vang ni teh reng emaw ni, Zu Zuar Association a ding ta rup mai a nih kha. A ropui lo ve khawp mai. Hemi chungchangah social media ah kan hmu a, UMA denna a tam hle a, UMA duh khawp lohna a ri ring hle a nih kha. Chutih rual chuan zu zuarte tan zawnga thusawi pawh a tam khawp mai. Mizo theuh theuh kan rilru a lo inpersan theih viau mai hi a lo ni awm a, chu chu hmuh turin a lang kuau bawk a ni. Hemi chungchangah hian a tua te pawhin kan ngaihdan kan au chhuah pui phawng phawng a, a dik berem thutlukna siam nan a fuh angem tih lam kan ngaihtuah lem lo. A lan dan ang ang kha tuma hrilh chawp ngai lovin kan sawi chhuak hlawm ni ta berin ka hria. Hemi chungchangah hian kei pawhin ka hmuh dan leh ka ngaihdan tlem ka rawn sawi ve dawn a ni. Pakhatnaah chuan thingdawlah hian ka beisei aiin zu zuar an lo tam daih mai. Thingdawl hi ka hre chiang lutuk lo a, in engzat nge awm tih te, mihring engzat nge cheng tih te pawh ka hre chiang lo. Mahse phai lama han zin hian kan pal tlang ngei ngei ngai khua a nih avangin thingdawl han tih chuan kan hre viau lui a, engpawh ni ta se zu zuar in 20 lai an lo awm hi an tam ka ti a, hei ai pawh hian an tam mai thei bawk. Pahnihna, dinhmun pelh sawlh laklawh avanga zu zawrh sawi mawi tum phek kan kat nuk mai. Zu zawrh chhuan lam atana tha fahran mai, dinhmun pelh sawlh laklawh tih te, eizawngtu dang awm lo tih te, heng hi chhuan lam a tling reng em tih erawh chu comment lamah lo sawi teh u. Pathumnaah chuan a engamah hmain UMA ngai thei lo, UMA member ni si kan lo tam ngang mai. Ni e, UMA hruaitu pawh ni se, khawtlang hruaitu VC pawh ni se mihring ve tho an ni a, fel famkim an nih loh mai bakah tihsual nei ve thei tho kha an ni a, mahni fel fai ber ang zia zanga UMA member ni tho siin UMA kan han sawi chhe chiam zel mai hi chu a fuh ber loin ka hre ve tlat mai. Palina, Zuzuar Association hial dinna khua Thingdawlah hian khawtlang hruaitu nih a huphurh awm ngawt ang. Tunah hian hei hi a lang ta chiah mai a nih hi. Khawtlang hruaitu nihna angin hma han la sa teh thin mah se mualphona mai an hlawh niin a lang. Mahse kan ti teh ang. Heng tuna thil thleng avang hian Thingdawl khawtlang hruaitute hi an zam mai ka ring lo. An khawtlang enkawl a ngai a, Zuzuar Association hial dinna khuaah zu an do zel dawn a ni a, an la hlawhtling ngei ang. Pangana, Kan khawtlang ni hauh lo. Khaw dang daih atanga an inrelbawlna a thu lo neih ve phet tum kan tam ngang mai. Umm. Tun tum thil thlengah chutiang khatiang chuan ti ta se VCP hian a ti dik lo a ni. Oil a hruaitute an dik lo tiin kan han sel tak tak a, kan duh ang diak diak khan ro han rel ta mai se, thingdawl khua hi an ngaihtuahawm leh zual ngawt ang. An dinhmun phak tawk ang zela khawtlang hruaitute rorelna hi a tha zela i pawmpui phawt teh ang u. Parukna, Thihna a lo thleng a, khawtlang hruaituten thutlukna engmah sawi sawihona an neih hmain thlan lo laih a ni daih tawh. Zuzuar Association te hmalakna ni turah ka ngai. Mizo YouTube ah VCP in a sawi tlat a dik ngei pawh ka ring. A chhan ni awma lang ta chu Zuzuar tan thlanmual fi leh khawn te sep khawn a ni lo a, hemi avang hian thlanmual hmang thei lo tura an indah sa vang a ni ngei ang. Pasarihna. He thihna thlengah hian mithi chhungte ngeiin an dik lohna an hria a, yma emaw, JAC emaw, VC emaw chungah lungawi lohna engmah an neih loh thu an sawi laiin mithi chhungte pawh a ni hauh lo, thingdawl khua pawh a ni lo leh thingdawl khaw hnaih a awm bawk si lo, lo lungawi lo ve ringawt kan tam khawp mai. Kan tunlai Mizo ze chhuak thar a ni ber e. Ngun taka chhut peih a ngaihtuah zui peih a ngai. Kan thil hriat te hi ngaihtuah chiang mang lo a kan au chhuahpui phawng phawng zel hian a tha lam aiin a chhe lam a thlen tir tam zawk ni hian ka lo hre thin. Pariatna, Kei chuan UMA emaw JAC emaw hi ka dem ve hauh lo mai. Zu avanga khawtlang mual phona leh chhungkua chhiat phah leh chhiatpui an tam tawh zia ka hria a, zu zuar tan zawnga aw ka neih hi ka ngam ngang lo a ni. Khawtlang zahna nei map lo a association an la ding ta deuh deuh hian zu zawrh sim mai an tum lo tih a ti lang a, khawtlang tan chuan an chimawm duh ve ngawt ang le. Khawtlang hminga JAC emaw, VC emaw, yma emaw hminga hma an lakna zelah zu zuar te an zu zawrh an sim phawt chuan eizawnna dang en zuipui an tum thu te pawh an hrilh thin tih VCP in a sawi a nih kha. A dik ngei pawh ka ring. Mahse chu zuar laklawh tawh hi chuan an sim mawh khawp mai. A hahdam a, a hlawk bawk tia an sawi hi a dik a lo nih dawn hi tiin he thil thleng avang hian ngaihdan ka lo sawh nghet hman a nih chu. Takuana, Social media a comment pe tam tak hi In khawtlang, in chhungkua in fel fai viau a nih ka ring ngawt a, in thusawi duh dan atanga han ngaihtuah hian huai tak tak a duh duh sawi chiam chiam hi a fuh ber em tih te hi in ngaihtuah tlang ang u. He thil thleng avang kher lo ah pawh thil dang dangah social media lama kan thusawi duh dan avang hian miten kan mizia leh nihna awm ang hi an lo hre viau zel a nia. Awle, a tawp berah chuan he thihna thleng chungchangah sawi dan ngaihdan a tam a, hun lo kal zel turah pawh zu zuar te hian chhiat an la tawk zel dawn a, khawtlang do zawng leh ram leh hnam hmelma zu zawrh an la sim duh lo cheu a nih chuan tun aia nasa hi an la tawk lo ang tih a sawi theih loh. Hawh u, in zu zawrh hi lo sim lul teh u, khawtlang in ti mual pho a, khawtlang hruaitute nangmahni avanga Mi tam takin an dem rawn luai luai hi a mualpho thlak tak zet a ni. Khawtlang hruaitute pawh in ngun takin ngaihtuah ula, in khawtlang thatna tura in thurel ah ding nghet ula, tunge a nih pawh in hriat lovin theih tawp a, a sawt che a nih pawhin ngaihdan tawk lo nei mai ula, rorelna dik chu a ding chang tho tho ang.